Welcome to my channel. Please like and subscribe. Thlanmual Kawng tlangva mel thale harwang tak ruasa nga chu a bike thar Himalayan nen chuan aizol atangin an khwa lunglei lampanin zanlaya a in khal chuaka zandar som pakhat apel to a khwa chu a votin thli a thodeu vuk vuka ruasa nga hi tlangwai hoi sen tak ram hoi le tharau lampo ring ngai lawani a chu wangin zanlaya mani chawa in khalpo chu a hlaumi alo kho pakhat thingsul thlia Thlanmual pel hnulok kong koya akwala ya chuan atlana a bike light chuan malam a thilwar pakhat loading reng chu a han chun eng taphut maya ruasa nga chu a break ngal tuara a hmaluka chuan hmeichhe pakhat korfual var fia zet ha asam sei takin a hmaya khu deuh nuang mai chu a loadinga a hmel chu a tha hle a ma se adol dang hle kapu khongain min lo phur ve theyangem ka motor a chhia a kan khwa a hla to si lawa meichha chon zoi sop hian a ron ti a ruasa nga chuan thil dik lawa om ti a hrengal he hmuna hian eng motor ma chhia hmu tur a om lova khwala a hla hle box si ma se meiche der thong tak ani baka hmel hian khongai thla ala tlata ole lo chuang ro khoi khwange inni ti na zota a dot le che kha ani mai meicha chuan ati le meya bike nunga chuan a run lona ruasa nga chuan a run lon lai chu a hria a bike po chu a run hniam deuh sut bok ma sen han tlan tran che chu thil mak taka thlengta ruasa nga chuan a bike side mirror chang chuan nunglam a han thleka ma se a hmeichhe phur hmel emo a taksa emo reng reng chu dar thlalanga chuan a lang mi alo seat hnung chu a ruak tlat ani a thin chu a ron phunghal dot dota ma se a kuta handap chin chu hmeichhe kor vot zet mai chu ala khoi thei tlat box si a shok chu a ron to deuh up upa thok a har sa thatlat mai chuta a hnunga tang chuan chu hmeichha chuan a beng bula zoite a hian a ron hrilh ruta a ruasang dar thlang kha en to su dar thlang ami kha chu ka thlarau ani a in hnunga thu hi chu karwang ani zok ania ruasang a chu a bike khal lai chu a khur ngal dot dota a bike side mirror chu a han thlek le deuh dek deka ma se a hmeichhe phur chu a lang mi alo seat hnung chu a ruak tlat ma se a kuta hnung lama handap chuan meichhe kor vot zet mai thil thi ui rim nam chem chem mai chu ala khoi thei tlat box si tunge ini enge idu ruasa nga chuan ati tham thiaka a bike chu ati dingam to lo a than chu adin rual in chu hmeichha chuan a rek hlum ngal donin a hria ani tlan zero ding su an lo thleng chep to hmeichha chuan ati le a chuta nunglam atang chuan motor engine ri vung ri a ron chuak ta a ruasa nga chuan dar thlang atang chuan han ena jeep pakhat a headlight eng zet mai chuan a ron zui ta mai ani chu jeep chu man lai dewa police motor man thin angkha ani a siren ri po adang lam hle anni khi isha em ruasa nga chuan a han ti a ma se a hmeichhe phur chuan a chang to lo motor ron tu chuan a ron hnai tel tela Thlanmual kong koila ya chuan a ron nek phei tatlat mai ruasa nga chu a bike nen kong thlang lama chuan a liam ta dopa thingkung lian pui hna kara chuan a bike chu atanga a bike light po a thim ngal maka a har chhuwa le meu chuan a pia dewa hmeichhe pakhat lo mu reng chu a hmuwa ma se chu hmeichhia chu a phur kha ani to mi alo a kor chu a lo thler hnuanga a hmel chu a hmu ngai alani hau lo bok chuti lai tak chuan thingkung pia atang chuan police uniform hlui tak ha mi pathum hian an ron pan phei ta a ma se an hmai chu a lo om mi alo a thim mup veka ruasa nga chu che chang lo hian amu renga
a bike chia chang chuan thir rim le petrol rim a rawn nam chhuak huama a hmalo ka police uniform hlui tak ha mai nei mi alo pathum de chuan mawng chang hian an rawn pan pheia khavot rui chuan thlanmual kawng re rui mai chu rawn arti rap thlak zual ting mai ani tu te nge in ni ruasanga chuan ati tham triaka tolsona hantuma ma se a ke ding lam chu a bike in a del be tlat awangin a se theilo chuti lai tak chuan meiche pakhat a phur meiche ruang ni nge ya a shet kha aron thu chuak ve ta hlol mai a hmai samin a khu vek kha aron hlima ruasanga chu aron mil chata ma se tun chum chu a hmel chu arap thlak to hle amit chu alo dum veka atka atang chuan thi aron chuak ngoi ngoi bok anni khi katwal thattu te anni khi meicha chuan ati tham ruya ruasanga chu ameng pho kher mai police te chu twal thattu ma lo ni a police mai nei lo de chuan selai mor vot zet mai hi ruasanga lama chuan an ron leka ma se mak tak main meicha chu aron ding chuaka ruasanga ma chuan aron ding tatlat mai nang chu itel velo email hi ka shet nu a ang e mai meicha chuan atilia chuta mai nei lo police pakhat chu aron tong chuaka a o chu man lai radio chia richer chuai ang mai hi ani meiche phur man chu ipe ngei tur ani kum som ni liam ta khan he hmuna hian thil pakhat kan hnut che a chu thil chu he tlangwal hian a sha chu angai ani ati a meichhia chu a bo le ngal maka police ho po chu thliron tle vuk kara chuan limtha ang mai nan tham ran le ta veka chulai mun chu are hian are tlok mai beidong deuh hian a bike nuai a ke del be na vut chu a han haya chuta a ku chuan thil chang deuh thir bom te reuh te hi avadek tatlat mai chu bom chu kum tam tak liam ta phum to ti sha takin atui ek vek to ani man mo takin a han honga a chunga thil om a han en chu ruasanga chu a phuzok mai thalak pakhat le diary hlui deuh hi alo oma thalaka chuan tlangwal pakhat lim taka meiche pakhat a phur meichia kha nena an ding la hi alo ni a chu tlangwal chu ruasanga pa anau pan laya bo ralta nge kha ani tlat ruasanga chu a khur dot a kut chuan a pa thalak hlui to tak a sir vel po a rang roi to chu a hum rana engtin nge ka pa hian he mun hi a sha thei tu nge he meicha hi ni reng ti in a phun sapa man mo takin chu de ri hlui jet a phek po ram to tak chu a han kewa a chunga thu inziak chu apa ko ziak nge yani ti asya apa hi police officer hwai sen takani thina ma se ro changa no pan lai khan accident na aboral to ani diary a chuan kumsom ni liam ta thil thleng chu heti hian alawin ziaka September ni sompali sang ni paruk vo in hian meiche pakhat lal sang ni chu abo thut ti shat ani a he thila hian ka naute police pahni te che dan hi arin hlel om hle mai anni hian tol thana thuruk an thup em ni ang ti ka hlawani he thil hi ka chui chwa nge yangai ruasanga chu aphu zoka ama police mai nei lo amu te kha apa naute tol thattu ni ta te kha anni theyangem diary akeu le a phek to bera chuan hetiang ngen alawin ziak le a min zui reng mai kongpuya khan lal sangi thlaraw kha ka hmuwa pui turin min nge na ni ma se kanaute khan thlanmual konga khan min lo changa chuta tak chuan diary chu atop ta chota ruasanga chuan thil omzia a hrethiam ta apa kha accident wanga bora la lo ni lo anu ten he thuru khi thupna an lo that reng alo ni anau ten he thuru khi thupna an lo that reng alo ni
chuti lai tak chuan Thlanmual Kawng thim lai atang chuan silai me peri khep hi aron rile ta tlat mai ruat sang a chu a hoi chuaka ama police mai nei lo pathum te kha an lo ding le reng to a ma se tun tum chu an zinga pakhat chuan a mai ron nei ta chu mai chu ruat sang an a sha than tak tun thlenga an khwa a police officer lian tak lani reng sub inspector pusoma mai nge yani Thlanmual dairy khamin pero ipa khan a chui thui lu tuka athi pha ani kha nangpo hian ipa hnung izui ve angai don ani hi pusoma tharau chuan aron ti thum chaka ruat sanga bike chekara chuan tang renga tlan chhiat na tura om to lo pusoma chuan asilai chu aron lek hnaya ruat sanga Mizo nge ya chuan aron tin tamai le khwa avotin Thlanmual Kawng chu are tlok tloka ruat sanga thin phuri dot dot chau chu sha tura om ipa kha afing hle a ma se athi na pumpel tur khopin afing tok lawani pusoma chuan atile a amel chu aron danglam tel tela a mai vun chu aron troi chana tharau rap thlak taka achang ta tel tel mai ruat sanga chu amai mi ching ta topa ma se thok le khata borak chu aron vot le ngal ruya thli aron tle le vuk vuka ruat sanga hnunga chang chuan meiche o bok khan fia lo zet hian aron chong le ta a soma kumsom ni liam ta khan isilai kha i met per to a tuna chuan i met per to lawang ruat sanga a han men le chuan a ma chuan lal sangi tharau kha lo ding reng to a ma se tun tum chu meiche der thong tak kha ani to lo atak cha atang chuan eng var zet aron chuaka amit chu mai pui ang mai na de vam hiama lal sangi chuan akut a han lek chuaka pusoma tharau chu Thlanmual gate lama chuan a vom leng ta pop mai police officer mai nei lo pahnih te po chu boruak a chuan an tham ral ngal veka lal sangi chuan ruat sanga chu aron ena ipa khan min pui atuma ma se anun na chan ta ani tuna hian a thuruk I hmu chhuah to awang hian ipa tharau chu a chol thei to don ani ati zoi sapa chuti lai tak chuan Thlanmual gate atang chuan motor headlight eng zat mai hi aron lang le tatlat mai ruat sanga chuan tol that tu dang an ni hlavin a bike chen nunga chuan a biru ngala ma se chu motor chu police motor thar a siren ri po tun lai zet mai hi alo ni a police ho chu anron chuaka an zinga chuan tlangval pakhat ruat sanga thian pa ngei kha alo tel ve bok ruat sang I tha em I bike GPS kha kanron chuya kanron chui zui ngal che ani aron ti a ruat sanga chuan dairy le thalak chu alo pom tata police ho chuan dairy chuan han siara mak an ti hle ma se thil mak ber chu dairy in phum na mun an han lai ber chu mei cheru rel le police uniform lui tak pa nei hi an muta tlat mai ani ruat sanga chu damdo ina oma a ke pu an tuam bu mai a thian pa chuan chan sin thar aron shila kumsom ni liam ta lal sangi bo na le ipa accident case kha an hong thar le a dairy hming in ziak zong te chu tu na hian jela an tang vek to alo ni zan khat chu ruat sanga chu a pin dana amai na oma tukver atang chuan Thlanmual Kawng bok kha awa hmu theya chuta a hnunga tang chuan meiche o bok kha ron rile in ruat sang dar thalang kha han en te le ruat sanga chuan man mo takin dar thalang chu a han ena dar thalanga chuan lal sangi tharau chu hlim mel takhian a lo dinga asira chuan tlangval pakhat police uniform fia zet ha hi a lo ding bok chu tlangval chu apa ngei kha ani apa chuan ruat sanga chu aron huya a hnu dewa chuan an bo ta deya ruat sanga chuan thok a han la hwa ya
apa le lal sang ite chu an chol hlen ta ti a hre thiam ani ma se amuthil ma che chuan a phone a message a ron thleng le tatlat number share lawa chengin ani a han hon chuan video clip toite hi alo ni a chu video a chuan ro sanga bike hnunga hmeiche pakhat kor fual var ha chu alo la chuang reng ani chu video a top ma che chuan hmeiche chu ron hoi chuaka mui phun hian a dot le chu nangma ini ro sanga chu a khura a hnung lama a han hoi chu engma a mulo ma se asi hnung chu aron hniam deuh suta tu emo vot zet hian aron thut nan le tlat mai atop ta. Thanks for watching. Please like and subscribe.